thlirtute chibei vek ule. Hei tun tumah hian ka Bible chang duh zawng tih episode 3 ka rawn hmang ho dawn a. Ahh hei kan tihna hmun hi a hmun hi a nuam ang reng viau mai a. Awle hmasa in introduction ka rawn nei anga umm kei hi Samuel C Lalnunpuia ka nia Samuela te pawh min ti a ahh kei hming hi ka ngah riau a a dang chu kan sawi tawh lo mai ang aw. Samuel Ka hming chu Samuela ve tho a ni Samuel Remruatpuia a ni Samu min tia a the a thenin Mumu te ti pawl te pawh an awm a hetiang khan koh dan hrang hrang ka nei ve a ni. Umm kei kei hi Keilal Tluangliana ka ni a Tluanglian tih te min ko a chuangin Tluanga te min tia Tluanglian tih min ko deuh ber umm. Aw nia Tluang an tan nghal mai dawn mi nangmah an tawh. Nia aw. A ka Bible chang duh zawng ka rawn thlan hi Jacob-a bung ami hi nia kan chhiar hmasa phawt ang a, Jacob-a bung li chang 14 kan en chuan ah naktukah chuan eng nge lo lo awm dawn in hre si lo, in nunna chu eng nge ni? Chhum rei lo te langa ral leh mai thin ang hi ni sin a nia chuan chang 70 na kan en chuan chuti chuan Tu pawh thil tha tih tih tur hria ti si lo chu a tan sual a ni tih kan hmu a. Tahen ah mihring mihring hi Pathian tel lo a ah kan kan nun tawp hian kan thu lo zia te hi a lang viau in ka hria. Ah naktukah chuan eng nge lo awm dawn hre si lo i nunna chu eng nge ni chhum rei lo te chhum chhum ah khua that phei chuan chhum hi a lang rei lo thin a ni chu chutiang ang chu a nih hian ka hre ve a. Keimah tawkah ka hria ka hriat ve danah chuan ah ah chuti chuan ah tu pawh thil tha tih tur hria ti si lo atan chu hemi hemi phei chu hemi hemi chang hi ka duh em em a ah tunlai tunlai engah phei chuan hei baptisma chang vek tawh kan ni kan ni kan ni bawk a ah Pathian thu hi chu kan hria kan zawm ve biakin Pathian ih biakin ah te pawh kan kal fo mahse. A thu kan zawm si lo hi chuan piangthar inti te ho pawh hi hei kei ngei pawh ka nih hi ka inhre thin a maw ah a in ih mahni hi indem mahni hei mahni indem rum rum chang te ka nei ve thin nih chu. Nia khami kha ka rawn sawi ve lawk. Chhung lam thlir thin zawk Pathian a nia chuvang chuan eng nge lan mawi tum avang leh i lo hrang hrang avanga biakina Kala kha khami rilru put hmang kha a neih ve thei a keimahni ang rual phei chu bik takin kha kha ni e i sawi tak ah kha chuan chhungril lam kha a pawimawh a khami zawk kha ka rawn belh ve zuai. Aw chuan Jacob-a bungli chang hnih kan en chuan chang hnih leh chang thum in chak a in nei si lo a tual in that a in awt a in nei thei si lo va in inhnial a in indo va in indil in dih loh avangin in nei lo va. In dil a, in dil dik lo avangin huan in nawmsakna hman in tum si. Hei hi ah kum 15 nge 14 ka ni atang khan he helai bible thu hi ih reels IG reels atang khan ka hmu fuh a sap hei ah english word ang khan ka zawng chin a a tha ka ti khawp mai a ih Pathian hian ah kan a hnena kan dil hian. Hei Pathian Pathian kan tawngtai hian a chhahna hi dawng ngei ngei tur anga kan kan pawm hian ka inhre thin a chu chu min chhan lo hian ah kan buai thin ni chu keimahni chu chu kan ih Pathian mahse Pathian erawh chuan kan nawmsak nan hei keimahni hei ih. Kan kan tana tha lo tur zawk ang khan a rawn ih a hre a hre si a chuvangin min chhang lo ni te ka hre hei ka inngaihtuah let thin a nih chu. Khami khat nia pa pa Pathian hnena kan thil dilh ah keimahni hnena min malsaw min malsawm loh chang a awm hian vui chang te kha chu awm ve thei lo a mahse khami kha a hnuah hianin a remruatna hi chu keimahni tana tha ber hi lo ni ngei ngei tho a. Khami kha a dik chiah. Ni kha ka han pawt chat lawk cheng a ania a nia zawlnei Jeremia a awm a zawlnei Jeremia chu nia ih Israel ah Babylon ina khatia buai nuai nuai laia zawlnei kha ania chuan khami ah khan kan hria ah ka kut a chhuak thei chiah lo anga tuna mahse i nu pum chhunga i awm lai tang tawn ka hre tawh che tih vel kha inhria nga tawh kha ania Pathian hianin kan tan hian kawng hi lo ruat vek mai a mahse. Chumi Thleng pha lo a, thi ta te pawh an awm tho ta. Mahse kha chu thuhran ni ta se, dam reng chung hianin Pathian ruatah hianin a lo kal loh theih khawp mai a. Entir nan kawng kawngah kan tlan ta, ih kawng pahnih kha a lo awm ta a ni. Chuan tah khanin ih helam kha ih dawr lampang an tat lampang kha ih eng kan zin turna lampang kha an ta se. Chuan dawr lampangah khanin nia thil mawi deuh te kha lo intar ta, min rawn hip ta a ni. Chuan tiang deuh khanin Setana hian hmanruai lo nei khawp mai a, ih eng a ni ang, Pathianina kan kawng ruat a kal si lo khan kan lo peng bo ve thei tho. Chumiah chuan nia i sawi ang khan a thu ah khan, aw a thu ah khanin ka lo inchiah ve kha ngai lutuk thin. Keimah pawhin nia ka buai maw, kan bawhchhia nia kum Chu la naupang viau mahse nia bawhchhiatna hrang hrang kan nei vek a, sual sa piang ah tisual leh thin tho maw ah ka ka tiang vel mai mai kha kan ni mihring chu. Khalai tak kha keipawh a hei keipawh piang thar chu ka inti ve tawh hei nimahsela hei kan famkim lo tih chu mihring ho chu kan famkim lo tih chu kan hre vek a nimahse Pathian hnenah hei ngaihdam an dil hei pawimawh khawp a maw? Pathian hnena hei Pathian hian ti tisual mai ila ngaidam tur hian keimahni min duh lutuk a, nga nga min ngaidam duh bawk a amah hian. Chuvangin ah Pathian hi ah amah hi rawh bel tawp hi tha ka ti hre em. Chuan chuan hetah hian Psalm 42 hei ka chhiar daih ang a, Psalm 22 changa Psalm 22 bunga changah chuan Aw ka nunna engah nge i kun reng, engah nge ka chhungah hian i buai ni, Pathian beisei rawh tih a nih chu. Tah hian Pathian engah pawh Pathian beisei hi a lo thain a lo tha ber a nih hian ka hre ber a nih chu. Hei pawh keipawh nakinah ka rawn sawi dan a, ṭah hla bung thumah khan a ṭhatna rinchhana nung tur kan ni tih min hrilh a. Kraws ah khanin kan sual te, sual sa peng kan nia, nimahsela kraws ah khanin Isua'n kan sual te tlan ah aw kan sual te a kan kan tawrh ai a tuar a, a ṭhatna rinchhana nung tur kan ni tih min hrilh a, kha kha nakinah pawh ka rawn sawi zau ang a, kha kha sual aw Samuan a rawn sawi takah khan. Ka rawn sawi ve theih deuh chu ni mai. A kei hi nia hei ah hei bible chang duh zawng tih kan han hmang ve dawn tih kan hriat khan a ka hu phurh vel tuk a ni mihring lamah chuan mahse a han hnial kha eng nge niang a nuam tawh si lo mipa han nih ve naah khan mahse a thlarau lampang zawngah pawh ni se eng nge niang lo dak ruk ve lai maw a ni a ni a buai thlak lutuk maw mahse eh. Ka chakna ni lovin ka thlarau zawkin le tiang deuh khan Pathian rinchhan khan kan ti ve rawi a, ni buatsaihna pawh hi ni mahse kal tluang chuang miah lo a, ei eng aniang khawvel a nihna ang ah hian thil hi lo tluang miah lo a ni hei a perfect theih miah lo a, ih mahse kan sutna hmun chu perfect em em ta a, nia ka bible chang rawn thlan hi ih lawk aw umm. Sam number pathumna changa kei zawng ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan mi lo chelh reng thin a ni. Hei hi Davida ah thusawi ang a nia ih Davida kha ni e Lal ropui tak mai a nia, a ropui zia kha eng nge niang khawvelah hian eh ni hnuaiah hian neih theih loh a nei lo tih ang khawp hial a ni. Tiang khawp a lal ropui chu a mut meuh chuan a mamawh chu Pathian chiah. Tiang chiah chuan mihring pawh hi kan han nia kan han che vel a, nia ni zan angah te pawh naktukah chuan Bible eh ka Bible chang duh zawng tih hun kan hmang dawn tiin kan lo insawi lawk a maw rilru te kan lo seng a, mahse kan han mu chiah a, kan mut khan zingah kan han tho a tukin min kai tho maw taka Davida hian a hre chiang lutuk a, hei vang hi a ni ang aw Pathianin ka thinlung ang pu mi a ni te a tih hi ka ti thin a nia ih tlai chang kha ka duh em em mai a, a ni ang lal ropui meuh pawh a mut meuh chuan thil dang engmah a neih zawng zawng khanin a chhan thei miah lo, kai tho leh tu chu Pathian chiah ang tiang kha ih khalai chang kha hi a chang chang sawi tur te pawh ka nei a nia midang sawi tur a neih chu a nia a in puih leng a tawh. Nia, thuma hruai em em kha ka nei lo a, Samu ang em em chuan Bible knowledge kha chu kei chu ka nei vak lo mahse. Kei pawh ka ni lo. Mahse hei zan tin chuan ka chhiar ve thin a, daily bread te nen. Aw a tha kha kha. Khatiang khan chuan ka ka eh pahnih hi bible chang duhzawng pa hi pahnih hi ka inbuatsaih ve pakhat zawk hi ṭahla bung thum chang 22 atanga chang 26 a ni ka kan chhiar chhuak hrim hrim aw tih boral a ka awm loh hi Lalpa zah ngaihna a lo ni a lainatna te chu a kang ngai loh avangin a thar zel thin tuk tinin i rinawmna a ropui e Lalpa chu ka chanpual a ni ka nunna in a ti a. Chuvangin amah chu ka beisei ang. Lalpa chu amah nghaktute tan a tha a, amah zawng amah zawngtu tan chuan Lalpa chhan Lalpa chhandamna beisei a nghah veng veng chu a tha a ni, a ti a. He chang hi a a hahdam thlakin a a ropui hi ka ti hemi chang hrim hrim hi. Hei Samu hi kan lo inhrilh lawk loh vangin hemi hi lo inbuatsaih ve a kha kha heta thlen chawp hnuah khan kan hria min kian hlauh zawk a ka lawm khawp mai kha kha kan lo hrilh mai kan lo hrilh lawk che chuan ih hei Pathianin kan sualna vanga hreawm tawrhna te a hrethiam a bu eh Changsawm pakuana hian a sawi a. Amah ringtute beidawnna chu hnehin kan sualte hawisana a hmangaihna, khawngaihna leh rinawmna ropui takah beiseina neia tho chhuak turin chakna min pe a ni. Hemi chang hi ka lo chhiar tawh lo meng a, a ropui khami khanin a sawi fiah turah ka ngai a. Aw, aw, kan zep ve lawk aw. Nia, hemi chang hi nia, inbuatsaihnaah khan kan telh zeuh a. Amaherawh chu ni Pathian remruat te pawh niang chu tian sawi tur dang kha kan Pathian khawihna zar kan tian mi rawn pe chawp leh zel mai a nia a hun te che thin hi nia Pathian hi chu a tlai dawn emaw tih tawh pawh emaw a ur ben lo ang tak hianin a tlai ve ngai lo Pathian hi chu maw aw a punctual lutuk tak tak a nia khami chang kha ih Israel ih chhiat em em lai An ti mai ang tichuan kan sawi tawh ang khan Babylon ina khatia an innuai sawp lai vela ziak kha a nia. Chuan Zawlnei Jeremia hi a tlan chhia a ni. Chuan pukah khan an biru a, puk atang khanin a mite tuar lai kha tikhan a hmu a, a khawngaih em em mai a. Nia ṭah hla chu Lamentation maw ih khatia ih thu leh hla ziak kha a ni ta, an tuarna vel ziak kha a ni ta. Chuan ih tuarna awm chuan ania thu te pawh hi nia. a kul muk thin a ni. Mahse hetlai thu hi a mawi hi ka ti tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a lo ni. A leinat te chu kan ngai lo vangin a thar zel thin tuk tinin i rinawmna ropui a ti a nia. A tawp an tian sawi tha zel a Pathian chu ka beisei a maw tiang zawk khan an sawi ta a ni. Ni khatia tuarna an hmachhawn laia khati zawnga an sawi thei kha a ropui ka ti khawp mai rei pawh ka chang duh tuk mai a nia. Tun hnai an ti mai ang nia Bible chang duh zawng chu inthlak reng a. Mahse ka tih ang khan thil dang chu thlak ve reng loh tur a ni maw bialnu te pawh a a kha tak a aw nia a tih boral a kawm lo hi Pathian i tunlai tlangval keini ai u zawk te ngati hei tunlai Mizoram ah phei chuan tlangval hei i lo haw lo se hei thi an tam tawh a nih chu tiang karah te hian Hei lirthei kan lo khalh ve nasa si a, ah Pathian Pathian ven hei kan dawng nasa ka tia ih tih boral a ka lo awm lo hi Pathian zangaina a ni tih hi ka hre ve chiang bawk keimah hian. Nge chu chu kan sawi leng a, hun kal zel a Pathianin kan sualna kan puan hma pawh hian kan sual tih kan hriat hma pawh hian ka min thlung bettu sual kha ti bo daih tawh a ni cross ah khan kha chuvangin a khawngaihna Pathianin ka eh a khawngaihna avanga Pathianin kan sual te min ngaihdamna hi hriat chian hi pawimawh ka ti a keini pawh hi a a a kim tak chuanin kan la hrethiam thei lo a kan rilru te la puitling lo a ni mahsela kan theih ang tawkin eh in Bible inchhiar eh Bible te hi chhiar zau ila kha kha chuan Pathian thuin amah ngei chu kan chanpual kan beiseina leh kan chhandamna a ni tih kha chang 24 na leh atanga chang 26 na hian a sawi chiang em em a hei a thatna rin chhana nung tur kan ni tih min hrilh a kha kha ka rawn sawi tawh kha nichinah pawh khan ka chuvang chuan kan pa min venghimtu min khawngaihna chuan ah ih ih amah amah nena kan in pawhna hi a ah a ti eng nge a ti chak a amah ih pa leh fapa kan in thawmzawmna kha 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 khang vel kha ania chuvangin min hmangaihna ropui tak kan dawn hian khawngaihna a khawngaihna chanchin tha kan theh. kan theh darh thei a ni tih kha ka rawn sawi duh a nih chu. Aw a ka rawn a keimah atangin ti leh mai ang aw. Aw nia a a ka inpui tlang thei lo. Pathian a tah hian Luka bung sawm fapa tlan bo kha tlem keimah keimah hriat ang tawk a nih chu sawi ve kha ka duh bawk si a tawi theng ber in sawi ila a sawi duhin lo neih phei chuan in lo sawi ve ang a ta ro fapa tlan bo kha kan hria ang a ta ro ih a fapa khan a pa hnenah kha a fapa khan ka pa ka rochan ai min pe rawh tih chuan a pa kha rochan ai pe a nih chu ta ro chuan a fapa kha hmun hla takah kalin a zuk hei nuam a a zuk chen ti mai ang tiang chuan a chum a pa hnen atanga a a neih zawng zawng kha a zawng hmang ral nih chu chuan a fapa kha a pa hnena let tawh khan amah kha ka rin dan phei chuan ih a pa hnena chhia loh anga va awm kha duh nih chu nimahsela a zuk a tawi zawngin sawi ta ila a fapa chu a va a let ta a chuan. Ih a fapa chuan a pa hnenah chuan ka pa vana mi chungah leh i mit hmuh ah ih misual ka ni e a ti a chuan a pa khan ni e nang hi ka fa vuah tlak i ni tawh lo chhuak rawh a ti lo re re tan bible kan en phei kan en chuan nimahsela a pa chuan Bawihte hnenah puan tha ber kha han la ul han la thuai ul a, han sin tir ro, a kutah zungbun te, kepa eh kepa ah pheikhawk te bun tir ro tih e. Ka a hemi ka chhir hian pa hmangaihna a ning chu Pathian kal tlanga pa hmangaihna hi a lo ropui lutuk a maw? A hemi ka chhir phei chuan a lo ropui dan hi a ngaih. Nia aw. An pawt chat leh lawk mai che a a ka in pawt chat deuh reng mai a taksa chat em lo a tawh a nia khalai chang kha nia fapa tlan bo kha nia ka sawi tum chu dang daih mai thei a i khatia fapa kha ka pa ka ro chat ai mi pe rawh an ti tlawng mai a a chhuak nghal daih mai a ni ram hla takah khan nia hei i mahse A sum neih zawng zawng kha tia pa ina a ro chan aia pek te kha a chen ral ta a ni. Hei mihring nun nen pawh hian ih Pathian hi chu a ngai reng, a pa ngai reng a, mihring zawk hian kan hlat thin ta. Tiang deuh khan fapa pawh kha a pa ina ro chan ai zawng zawng kha a pe a, a hla ta a ni. Mahse ka tah khanin nunah khanin a nun ruak luah tu kha awm ta lo ta a ni. Beisei dang kha nei ta a ni. Nia Solomon te pawh nia thuhriltu ah te pawh kan en anga nia. Ni hnuaiah reng reng hianin eng nge ih famkim lo a ni. Solomon chu kan hria a, a duh zawng zawng nei thei Davida fapa tho kha a ni ta. Nia nupui te pawh kha nga a nia. Nupui sawi chuan a thil dang te pawh a lang dawn. Tak tak a nia nupui te pawh kha a ngah lutuk a ni. Chuanin thil hrang hrang a tia ih agriculture lampang te emaw a khatian Mahse, a lawm chuang lo a ni. A tawpah chuan Pathian bawk maw ni chung lampang zawk, ni hnuaiah kha chuanin lawmna reng reng kha awm lo a ni. Tiang deuh chiah chuan fapa khanin khatia a ro zawng zawng a va chen khan a chen fai vek tawh a ni. A nunah kha a ruak em em a ni. Tah khan a mamawh chu Pathian chauh a ni. Mahse, Pathian hnena let leh tur khan khata thu kha ka rawn kuat chhuak thei leh lo anga ih Ka pa inah ei tur a tam nen tih bawr vel khan in ta tawh aw. Tiang deuh khan Pathian chu tha em em a ni, hmangaihna pawh nei a ngah a ni, Pathian chu hmangaihna a ni tih pawh kan hre reng. Mahse a hnena let tur khan kan zak ta thin a ni. Tah chuan pawimawh deuh ka tih chu nia simna, simna nen a let hian ka ring thin a fapa tlan bo nia. Han let ka pa hnenah hianin ka pa ka ro chuan ai mi pe rawh ti ila chhuak ta dawt ngawt ila. Chen zo vek la ka let leh ngawt ngawt tawh lo ang maw inti tluk a zak lo pawh ila a zah thlak tawh dawn lutuk maw ka tak an simna nen khan a let mahse a pa chuan engtin nge tih nia tluang a rawn sawi ang khan a beng chawrh lo mai mai a ro chawn ai ka pe vek tawh che lawm a ti miah lo ah hmangaih takin a lo kuang kuah a ni hetiang khan nia pa hmangaihna pawh hi kha tiang chiah khan a ni Pathian chuan nghing ve ngai lo a a ngai reng a ni tiang deuh khan nia ih. Sim hi a lo pawimawh umm a pawimawh lutuk sim hi maw. Khami kha kan sawi ve lawk Lal Solomon-a te kha a sawi a, Lal Lal Solomon-a dinhmunah khan ka inchen ve ta a nih chu a hun laiah khan a nawm a nuam dawn a ni Lal Solomon-a nih kha mahse nia kha hausa tawn tawk kha ni chung khan a tawpah chuan Pathian bawk kha chu chu mahni ah pawh hianin hei lo proud chang te Sang taka kan awm ih kan awm a maw tih chang te hi awm a mahse a tawpah hi chuan Pathianah bawk. khian tluk luh leh ngai thin a kha kha. A i Pathian hian a intluk luh tawp hi tha ka ti mai kei phei chuan. Nia nia drugs addict nia tawng mawi lo ni lo se an sawi takah chuan nia SH Mapuia kan hre mai thei a hre mai thei bawk a nia kha kha nia a testimony kha hman zan ang ka ngaithla a ropui ka ti lutuk a ni khati khawpa misual han ti mai teh ang khawvel thil danah i drugs addict chu ni e kan ngaihdan chuan ruk ru turah kan dah phawt maw sual tawp turah kan dah ni e kan wallet keng tir turin kan ih drugs addict nge kan duh anga vai tih ila vai kan thlan zawk daih ka ring tiang vel mizo ni mahse drugs addict kha vai kan thlang zawk daih ang tiang khawp chuan kan ring lo a ni mahse khati khawpa ih ti nasa maw ke te pawh puam tawh kha Pathian khan a lo la hmangaih lutuk a ni. Nia, sawi takah chuan kan belh deuh in chu nia. Mahse nia, hetia thil kan han tihsual ve hi chuan kan lo tuar ve nge nge thin. Hei, a let ah hi chu maw ih Pathian kan va belh tak avang khan kan ke puam te kha a rawn reh pawp dawn ni chuang lo a, puam a puam dawn tho a. Mahse a duh zawk kha chat tatuan kha a ni ta, kha zawk kha a ni in ka hria aw. Umm. Nei tho e ka lo ti leh. Aw sabual tang khan ti leh tla. Ti leh pawp pawp mai nge. Tan thiam a ni hi. Umm. Pastor umm English English pastor James Banks a hianin sermon pakhat ka duh deuh pakhat hi chu chhinchhiahna ser tih khan a nia. Chhinchhiahna tih kha chuan keimahni ngil nihna kan thil thil tha kan chhuah kha Khatiang khan ni mai ta a ni. Chu chu i rawmbung 15 chang khat atanga chang li kha inngah nan khan a hmang ta. Mahni lawm zawng ni lovin midang lawm zawng zawn tur tih kha a ni a. Chang hnihna hi mahni vengte tih sawt nan an thatna turin tih lawm i tum theuh ang u tih kha a ni ta a ni. Hemi hi nia sawi zau a har ve reuh a mahse theih ang tawkin lo ti ve leh thei la. Bible chuan he khawvel chhe tawhah hian ahh midangte rawngbâwl hna kan thawhin an awlsam zawkna tur chhinchhiahna hnutchhiah turin min fuih a. Tirhkoh Paula khan Rom khua Kohhran ho hnenah khan lehkha a thawn a, chang hnihna ka rawn chhiar chhuah tak kha a nia. Kha kha hei thil te nau taka lang keimahni ina thil tha kan tih chhuah ve ih kan chhuah ve theih kan tih lang ve theih tuemaw tana pawimawh tak Eh thil te nau tak ih kan chhuah eh thil te nau tak anga kan ngaih ih te pawh kha midang tan chuan thil lian tham thil pawh aw pawimawh tak te kha a ni thei a ni. Hei fuihna te suma tanpuina te ih aw ngaihthlak sak te kha drugs addict te pawh kan han sawi ta ngaihthlak sak te an duh a ka tih ang khan ah ngil neihna lantir ngil neihna tih khanin thil tha Keimahni ina kan tih vak pawh kha a ngai lo a, ahh min neihna chu a dawngtu a dawngtu a zir kha a nia. Nghawng tha nei thei vek a ni. Chuvang chuan khami kha ahh ih fuih ka duh te pawh thlir tu te pawh vawiin hian tu emaw tana awlsam awlsam zawkna i hnutchhiah theih nan Pathianin tanpui zel che rawh se tih kha ka chah dan lo nih chu. He Samuel kha han ti leh dawn la a. Takin a. Ani a lawk ani hi sawi tur hi Pathian thu lam hi hre deuh a. A Pathian thu hi a zir ta maw tih tur a ni hei chu. Pathianin. Aw a tak takin a. I nia Tuarna te pawh kan hring a, nih chinah Samuel an rawn sawi ta a, tuar te ah kan hnem danah te pawh hian nia job a kan hring a. E pawng ang ami? I Elo I tuar te entir nan job a bu kan hring a, a tuar nasa a ni. I tah khan hnemtu hrang hrang a thian te maw tah khan an rawn hnem dan kha i eng a ni ang. Thil hrang hrang i i Pathian chu sawi chhe mai rawh tih te maw a nupui meuh pawh khan a phatsan a ni a phatsan a ni min ti mai ang tiang khan an ta a ni engtin a sawi ang deuh khan tuar te an awm pawh hianin lo ngaihthlak sak mai maw eh aw thil harsa a ni lo an bula va awm ve mai kha maw thil harsa a ni lo kan va ti lutuk thin zawk a ni tiang hi a pawi a chuan nia tuarna kha han sawi tlang lawk lawk a duh a tuarna a rawn thlen hianin zawhna hi a rawn piang chhuak nghal ngei ngei a kan chungah chauh lo pawh midang chungah a thlen pawh hian. Engtia tluang leh nia thutna tang let tawp ta se maw enga ti nge maw zawhna kha tam lutuk a ni. Kan chungah pawh chutiang bawkin nga ti nge Lalpa nga ti nge tih hi ka tawh bik maw midang chungah pawh rawn thleng se a fel lo mi Pathian hi a ṭih ta lo mi te khan an ti a tikhan ih. kan han zawt nasa thin lutuk a ni. Eh tah khanin mihring chuan chhanna kan zawng a, Pathian chuan a rah a zawng thin. Hei ih mihring hi chuanin nie tuarna rawn khan zawhna tam tak kan nei thin ta. Lalpa enga ti nge maw ih umm nge kha over thinking aw over thinking aw ih zirtirtute khanin piantir ta mitdel ah an hmuh khan mak khan ti a ni. Lalpa hi ama thiam loh nge a chhungte thiam loh tih te khan zawhna khan an zawt a, Isua chhanna kha chuanin Pathian ropui nan maw Pathian ih Pathian ropui nan zel hian thil hi Pathian credit maw Pathian hi Pathianah credit kan pek hi a lo pawimawh zawk a mihring te kan lo chapo thin em zawk a ni. Zawpa meuh pawh kha a nia a ni tluk a mi fel hi awm lo ang tih tluk tur a nia mahse Pathian hnenah pawh khan zawhna a zawt a ni. Pathian chuan zawhna in a chhang let a ni tian a ti a, leilung nghah chhan ka din lai khan khawiah ngei awm maw? I khati khawpa mi fel kha Pathian hnenah khan zawhna kha zawt a, i Pathian chuanin zawhna in a chhang ta daih a ni. Leilung nghah chhan ka din lai khan khawngaih awm maw? Ti tan thil hrang hrang kha rawn ti a, tah chuanin a in a sim ta a ni. I Job-a kha i Pathian kha a hriat mai a hre tawh lo khan a hmu ta a ni. Pathian hmuh hi nia pawimawh lutuk a kan ti deuh duh a nih chu. Tikhan sawi tur a awm vak lo tiraw? Aw, sawi tur na neih chuan aw, Bible chang pakhat thil a sawi tur ka nei a, a sawi hmasa ru, sawi hmasa ru. Aw, nia, sanai kan bun lo vek a, kan zan thleng te pawh hi tih chu chak awm viau mai a. A tul chu kan tleng vang mai chu. Isaia bung sawmli chang 31 thu hi nia Lalpa nghaktu te erawh chuan an chakna chu an siam tha leng a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang a tia ngian chinah khan tuarna kan sawi ta. Tuarna ah pawhin Pathian nghah hi a tangkai em em a ni. Ih Pathian hi kan nghah theih loh vangin keimahni hian kan lo kal hmasa thin a ni. Ih nghah leh beisei hi a inang lo hian ka hria thin a. Nghah tlai nghah a rawn sawi chhan Lalpa nghaktu te a tih hianin beisei hi a kawk deuh mah zawk hian ka hria. Pathian chu entirna atheist an sawi kual lawk aw atheist atheist te hianin Christian te beihna ber chu proof a an ta a ni. Ih. Tiang bawkin Kristian te pawh chuan proof kan tum. Eh awmzia chu atheist te chuanin Pathian awm leh awm loh kha rawn proof an tum a. Ih Kristian te pawh tiang kha an ta a ni. Mahse heta ka tih thin chu proof ngai Pathian proof theih Pathian ni ta se rinna hian awmzia nei dawn miah lo a ni. Kan beisei te pawh maw chuvang chuan rinna in kan kal zel a ni keini pawh hi. Tunah Pathian hi A awm a ni tih chu kan hria mahse kan la hmu miah lo. Mosia pawh khan a hnung zang a hnung chiah kha a hmu a ni. A Mosia nia a ropui lutuk a a sawi che pawh chak awm a mahse nia ih Pathian ih hi kan rin a kan beisei a ni. Ih nia atheist te pawh nia proof an an tum em avang hian Pathian hi an ring lo lui ni mai te pawhin ka hre thin. Aw khalai tak ah khan maw Pathian an awm leh awm lo an eh an proof dawn tih kha a tlem a an chhan ve ka chak thin ni se tih chu anih chuan Pathian thil siam ah thli hi kan hmu thei lo anih chu mahse kan dawng keimahni a awm tih kan hria chutiang bawk chuan Pathian hi anin ka hria rin tawp tur a ni. Ei Pathian hi rin tawp a amah beisei a, chutiang a nih chu ka hria maw ei entirna pakhat aw. Chu chu hei Pathian chu thlarau thianghlim a ni e, thlarau vekin amah pawl pawl tur chuan nia atheist te kha chu nia thuthlung hlui ang khanin Pathianin direct hianin min be tawh lo a mihring te kha Mosia te pawh kha nia Pathian Pathianin tikhan a direct khan tian an inbe tlang zel a keini kha chu. Thuthlung thar hunah chuan Pathianin a min biak pawh dan kha hmanraw hrang hrang a hmang thin a, kha kha a nia, thlarau thianghlim a nia, chuvang chuan mihring mihrinna in Pathian hi chu aw aw nia sawi tur te kan sawi tur te kan a nei em aw nia Pathian hi Eh he mi nung ramah hian bible kan bible chuan ka rawn khuat chhuak leh thei dawn chung lo maw he mi nung ramah hian ih i thatna hmuh in beisei lo ilang chuan ka chau tawh tur a ni a maw Pathian hi kan beisei tlat avang hian ringtute hi kan pian zel a ni ih nie Pathian hi. a awm ngei ni ta se, Pathian min rawn force ta se, a awmzia dawn lo lutuk a ni rin kha maw? Pathian hian eh Pathian hian a hlawhawmzia te maw, a ropuizia te min rawn saw ta rawn saw ta se, eh mihring te tan chuan biak ngei ngei a ngai dawn maw kan rinna kha awmzia awm dawn miah lo a ni. Duhthlanna kha a nih ber mai chu. Nia tunah hian ih hmeichhia emaw bem dawn ta ila eng emaw hmangin ah tih luihna hmangin ti dawn ta ila a nuam miah lo ang maw amahin a duh a duhthlanna ngei khan ka hmangaih che ti tia khatia a tih khan a kal tluang daih zawk a ni tiang khan a lo ni ve lutuk aw free will hi nia Setana leh Pathian pawhin a keimahni choice liau liau free free will min pek chhan hi ni ta Eden huan atang khan a la chiang a tha lutuk kha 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 chuvang chuan Free will hi nia a free will hi free will avanga bawhchhia kan ni tho a free will avang bawkin kan insim leh thin a ni a free will hi a pawimawh lutuk ka ti kan nunah pawh hian nia ka tah leh zel a Pathian hmangaihna hi lo awm ve leh zel nih chu a hla hla pakhat a ka duh deuh mai Reverend Thanmawia phua a nia ih a chang hnihna tlar tawp a ni tlatin ka hria ih. Enge kha ka theihnghilh thut A music lam thiam a nia. I cross an khai kan khan Isua kha i a hmain a nasa zia chu cross a a khai khai kang ku i tu te tan khan a tawngtai ni chu a Pathian hnenah a tawngtai khan an thil tih sual an hre lo ngaidam rawh a la ti thei ni chu a khatah khatah tak khan Pathian hnena tluk luh hi a pawimawh zia hi ka hria maw. Nia aw a tha lutuk kha maw nia kan sawi thei nghilh daih a nia a tawp lamah khan sawi daih ang a nia naupang deuh vek kan la nia kum 18 kan la tling lo deuh fur ang a mahse Samuel chu tual upa rual chu ni ve a tak tak a na aw a kumah a tling lo mahse a chet zia a tling tawh a tual upa rih maw mah hi nia ka kawm te pawh aw upa vek hi kawm thin a nia a nia a thlirtu te pawh ni se upa emaw naupang emaw pawh ni se. In beisei ang kha kan rawn pha dawn lo a ni. Dik tawp mai teh ang. Ih Bible lam hria kan ni lo a nie kan rawn ti ve no no a ni. Mahse Pathian ropui nan chauh ni se hlawkna pakhat thelin a rawn chan chuan kan kan hlawhtling a ni mai a. Ropui chu awm dawn mi tawh. Ropui awm lo. Samu kha chu hei nia Bible atang khan reference kha nei zel a nih chu Bible beh chhan khan. Aw keini kha chu kan rawn ti ve kan theih ang tawk khan kan rawn ti ve a nih chu mahse a thawh dan kha chu Tunah pawh Frederick a nen inkawm ta se thei tho ang tih vel chu. Bible chah ti khan Bible chang te kha sawi chhuak zung zung a keini kha chu kan thei kan ka hre tho a mahse ka hre lo a. Hei min uap tui hei en ila musician tha lutuk a nia hei amah en tawp hi chuan tual upa daih tawh a nia lawyer aw tih ang a mahse a thawh dan kha a dang thei tho kan sawi kan ka lo sawi tawngkam ka thiam lo a kei phei chu ka rawn sawi ve te pawh khan ih Nghawng kha nei lian zawk thei tlat. Umm le Samuel a. A tawp nan nia sawi tur te la nei em hrim hrim na Bible chang te pawh ni se. Khai nei tawh lo mai ang. Tluang an nei ang. Umm. A a ha ha han ti phawt teh nang mah kha. A ba a kan keu nge kei chu hei. Umm. Keu chawp a ngai emaw. A a conclusion deuh ha tle nangmah i siam dawn tho kan siam ve a. Aw keini keini hi junior TKP ho kan nia a la Tlangval chho tur kan nia, Pathian thu kei phei chu a kan hre lo khawp a. Ah mahse hei ka thei ang nual nuai ka kan ti ve a, hei kei pawh Samuel sawi tawng khan a hmasa lampangah ka Bible chang duh zawng khan an hrut dawn a, hei hei hetiang a din tur a din tur pa U Reuben-a hnenah phat char char kha ka tum ni chu mahse keimah keimah ina Bible chang ka hriat ve kha hei rilru ka lo ka lo nei ve thin kha puan chhuah hun chian tih hian ka hre ve maw chu chu pakhat talin hlawkna lo nei ve se ka ti ni aw nia a nih chuan a tawp lam kan hnaih mai dawn ni tawh aw nia hei Bible chang pakhat lek hi chhiar chhuah ka duh a Joshua bungkhat changkua thu ka pe che a ni lawm ni chak Tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la, zam hek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna piang an i hnenah a awm zel dawn alawm tiin a sawi a. I eng harsatna ngei tawh ka hre miah lo a, buaina mang an nei tawk dawn nun a ni. Depression te pawh a nia, a awm dawn lutuk. Mahse, Pathiana kan intluk lui a pawimawh ber. Kan sawi zawng zawng khaikhawmtu chu Pathian a nia. Chu chu Pathian hmangaihna a nia. kan Pathiana kan tluk luh tawp hi a pawimawh ber a ni. Depression hi a nei ang, mahse khawvel taka hmachhawn i tum chuanin i thei dawn miah lo, i tlu zel dawn. Pathian lam tang zel aw. I aw kha kha tak kha i Solomona'n ni hnuai a en tawh lo ang khan ni chung lampang maw, ni chung lampang en tawh zawk ila Pathian ropuina kan hmu chhah zel dawn. I ni sawi ka duh chu tlai tlem te Pathian nena kan kal pawh hianin harsatna hi kan tawk dawn lo a ni miah lo a, kan tawk ang, mahse Pathian a tel tawh. I Pu Sizar mawi hla Isua tel ve tih hla kan hriang a, i Isua kha i lawngin maw thlipui khan a nuai a ni, tah khan Isua kha chuang ve, mahse Isua chuan vang khan a siamtu chuan vang khan thlipui khan a nuai lo phah miah lo, mahse khatah khan a ropuina chu Isuan a hau reh a ni. Kan Keimahni ah hian kan nun ruak luah tu ah hian eng nge kan hman maw? I heta tui luah tu hian thil dang daih te hmang ta ila tluk leh ding awn maw? A kan thung a kan maw? Tan a awm tur dik tak tui a awm a kan in kha ni mai a tah hian nia eng emaw te chu aw in rawh a tha lutuk maw? Enga pawh ni se nia i Pathian na kan awm chuan kan hmui ngil zel dawn i thufing te ah khan thufing te bung khatah khan ih ani chu tui luang kianga thingphun a hun tir ah thin a ti a ni tah khan pahnih mi pahnih character pahnih sawi a ih pakhat chu buh buh vuah buh si maw buh si chu an hriang a a buh awm tawh lo a a si thliin a len kual vel mai mai thin a ni mahse Keini chu Pathian a intu lut ila maw nia kan la naupang alawm nia peer pressure te pawh a tam a min sawm a a tam lutuk maw meizial te pawh kan zung a maw a zu zu chu a ka sawi zawk chu an thlem ang cheu an thlem ang cheu maw mahse tah khan Pathian ah maw ni hnuai en tawh lo ni chung lampang chatuan chatuan ka en tawh zawk ila ka nia khati chin kha kan sawi theih chu ni mai se nia. Pathian ropui nan ni zel se. Pathian ropui nan chauh ni rawh se. Thiltu zawng zawng te hlawkna pakhat tal emaw hlawkna lo pawh ni se in lo thlir ve hrim hrim kha tha a. Nia sawi dik loh te pawh kan nei a. Sawi dik loh kan nei phei chuan comment lamah te leh hlawk tlak hlawkna pakhat tal nei phei chuan comment lamah te nge hian lo sawi ve aw.